ka channel lo clear tu te in zawai in chibai ka buk le che u tunchum kan video a chuanin rutwai siam dan chi sang sang ka lo ti lang do na rutwai hi a siam dan chi sang sang a oma ke iphone in she tam chok mai theya ma se I voina hianin a siam dan chi sang panga ka lo ti lang do na a tui em ma a simple boka siam dan hi chuanin hei tuna kan hmu ang hian rutwai ania rutwai hi ti hianin kan belanga a changlai te kan payanga azik lampang hi a shanin ti hianin kan tan bunganga azik lampang hi a shanin kan siam bokanga chuanin a bai te a kan dan te po a kan dan chi dang deuh te vai padena siam dan te ka tiang khan ka lo ti lang dona rutwai ai chuan mau tuai ti po kha tui zo ka amaro chu kanum na hianin mau tuai ti kha kan hmu ve lem lo awangin rutwai hi kan hmu a chuwang chuanin rutwai hian a siam dan chi sang sang kha lo ti lan ka tum don ani chuanin hei kan hmu ang hian azik lampang kha ti hianin ka tan bunga kha kan chhum min phut don ani hei ta hianin bela hian ka chhumanga chuanin hei abul lam po hi sinte te in kan chananga chu vai padena te kan hmanganga chuanin sinte te a chan kha bong sa ne na kan dan te kan tilang bok don ani chuan tuna ka chan hi hei lian lutuk lawin ka chan na chu hei alu pum hi nen hianin vai paden ka siam do na tui tak main alu hi ti hian kan velanga kan vel zo a fai dewin kan silanga chuanin rotwai kan chan ang khanin hei lian vak lawin kan chananga ti hian chuanin hei purun sen pumlian ve lampang deuh pahnih kha ka vela ka silfaya chuanin ka chan boka chuan ta hian bong sa ati tlang lian lo te pahnih pathum kala a kha vai padena kan tel don ani hei po hi sin te in kan chananga rutwai chan sin kha ka da a hei ta hian vai paden bel tur ania alu ka tel boka chuan purun sen hei bongsa ka katela purun sen chuanin hei mar chapui tai katela bakhor katel boka chuan chi kha chu kan du al tok kha kan tel mayanga kan du chuan ajinomoto kan tel thei boka kha ke mani thu ania chuanin hei tui ka leya tui hi tam lutuk leilo tur ania vai paden chu tui tlem te in kan ur min thin ani chuanin hei bai tur ka chan le a bai kha tur ka chu a chan dan ka chu ke mani du dan da ang kha ani meya hei hetiang ang hianin kan bai dan tlang lon ang khan kan chana hei hi bai po hi mi zong in kan sha ama se khang honen kan bai don ani veina chuan hei tian mau tuai abul lampang sin te a chan kha vai padena kan siam ba ka sin te ten ka chana hei tuya ti hian ka chhum sau boka hei tuya kan chhum sau bor anga kan chhum min deuh phutanga chuan hei hi kan bai tur kha ania hei bu fai tlem te ve khat tlek kha ka sil faya ka tel boka bu tlem te nen kan bayanga sa umin
chuan khang hu nen kan bai dawn ani sada ka tela kan du chuan baya pawh hian ajinomoto kha kan tel theia keimah ni thu thu nia kha chuanin chi a al tok tur ka tela tai hian hei kan mau tuai chhum sa kha alo min to a hei sin te te in ti hianin ka thliar sina hei hi kan chhum sa kan thliar sin hi a then kan kanganga a then sa nen kan bol dawn ani hei kan rutuai chhum sa bol na tur kha ta hian sa thir fian khat ka tela soda ka tel le a hei bai tui a sa kha tui sa tuilum pawh a man theia chuanin hei tan purun var le king chili marcha thak tok mai rot kha oma kha hei thir fian chan ve ka telanga a thak lu tu kai pawh hi chuan ten kan chok phuana kan han chok phuana sa le soda ti kha chuanin kan rutuai bol tura khan kan leya ti hianin kan chocolate thok thokanga chi kha al tok tur kan telanga chuanin a ei thei ani mai rutuai chhum sa a bol tui takani chuanin hei ta hian kan rutuai bai kha rutuai kha alo min to a chuanin chi te sada te kan tel to a chuanin sa thir fian te khat ka tel le a thir fian te khat le chan ve sa ka tela chuan kan ti sau bor bor anga chuan hei marcha te ka phau rawaniya ud hui lawin kati khanin kati soma ka deng soma ti khang ka da a marcha rim kha anam hiama arim ma ti tui em a kha marcha ka kan du thak ang to ka tela chuanin hei khang hu ania khang hu hi ka silfaya khang hu tampak lo ka tela hei chu kan tel tam zat tur kha chu keimah ni du tok to kan tel tam lu tuk po ngai lawa arim tinam tu tur kha ania arimati tui em a khang hu tel hian sa bai kha chuanin hei heta hianin thirbel ka chuanga thirbel chuana hianin tel ka tela purun sen pum lian ve de ule pum khat kha ka tela tihan purun sen kha arunga lo in thak thleng kan han kanganga purun sen hei tle malo udewa ai eng ka tela chuanin hei red chili powder arong ti moi tu atan tlem ka tela thir fian te khat vel chuanin hei kan rutuai chhum sa kan thliar si na kha a then kan bol bang kha kan kang don ani amin to sa ni wangin kan reilu tu ka ngai lawa amaro chu engemaw chen chu gas si ma han chuan ve cher kha tha a chi kha kan du al tok kan telanga chuanin engemaw chen gas si ma kan han chuan ve cher khanin a hmui ti kha a chunga khana lo lu ta ti khanin ya tui ve em ani gesi minti hian minute nga minute tuk vel kan chuanga nga hei heta hianin
rutuai chan sin tuya kan chhum kha kha kabun thlia kan bun thli anga hei hi bawngsa her dip nen khan kan kang ve le dawn ani ti hianin thirbela tel ka da a khata khanin hei bawngsa ti ka her dip kha chopara khan ka her dipa khami kha momoa kan tel ang vela dip kha ni chu chu ti hian ama hi kan kanganga atui pai te silna tui te kha kan han kang hul dewanga ti hian kan han kang deuh char chara atui te lo hula ama po hi alo min deuh hnu khan hei thing hmarcha black pepper powder kha tlem kan han tela thir fian te chan ve vel chuanin hei kan rutuai chhum sa kha kan tel le dawn ani ti hian uluk takin kan chawkanga gas sima kan chuang cher dawn ani chuanin hei kan vai padian siam kha lo min to a ti hianin chip takin kan deng somanga ama arutuai ate alu te sa te engkim kha in chopol thatak tur khan kan deng somanga chuan hei heta hianin rutuai le bawngsa kana khanin capsicum te ziklum tlem a sei zonga chan kha kan tela hei hi kan du chuan kan tel theia kan nei lo chuan tel lo po khanin rutuai le bawngsa ringot po kha atui em ani chuan hei soya sauce hi thir fian khat tablespoon khat ka leya ti hian uluk takin tha takin kan chaw polanga alo min to a hei ti hianin kan suak chhuak to dawn ani a ei thei to a rutuai le bawngsa kan ani atui khop mai a ol sama chuanin hei hi rutuai chhum kan thliar sina kan le kha ania hei pawh ti hian plate a kan suak chhuak anga chuanin hei heta han bowl pakhata hianin rutuai bowl kha awma bawngsa le rutuai kan top ania chhum kan le kha hei hi vai paden kha ania chuanin kan vai padena khan bakhawr te kan tela ka ti khan bakhawr kan ati rim tuya hei hi rutuai le khanghu bai pawlh hi atui khop mai in la hringai lo mai theia lo siam ve chin ro u rutuai le khanghu bai pawlh ani a vai paden rutuai bowl bawngsa ne na kan le rutuai chhum kan le top kha ani